Ani chuan hralh lovin khuanu nen chuan kan kal kha pur fel fel hian min lo dah tawk tawk chutiang khawpa kan tana hnu nu vawiina kan tan chu Viau mai a lo a rawngbawlna lamah chuan. Vawiinah hian MHEP ten kan member duh tak mai i Vanlalzuali kan lo thlah dawn ta a, hreawm hle mai a, a chanchin ziahnaah khan. Khan MHEP Rel Committee a ni a, 1978 atanga 1978 February atanga. Mai ang che te kan ti a, ka ti ang khan kan fuih ve ngar ngar a ni. Amah pawhin Pathian hnathawh a lo lang ang a, tah chuan ka ding ve thei mai ang a ti a, amaherawh chu vawiin nia a rawn a bawl thin Lalpan a hnena kal a lo rem ti ta a, min hruaisak ta a ni. Kan ngai dawn hle a, heng bakah hian a famo te, a fate an chhungkua a enkawl danah hian Kristian chhungkua Kristian nu ropui tak a ni hian a hriat a, mipui. Chu lo ngaithla ang u. Keini chuan a hnenah, Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni, tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Zawlnei Jeremia lehkhabu kum 33 chang thumah, Mi au la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che. A thu thianghlim kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan lam in sawmsak rawh se. Chhungkaw tana tawngtai sakna hun hmang turin Upa Lalthangzama i lo chhuang ang u. Pathian hian a tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min. Min vai hnenah lawmthu kan sawi phawt a. Tin, harsatna hrang hrang te kan tawk a, chunga min tanpuitu leh kan harsatna sut kiahna tura thil min tihsaktu zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, a damloh lai damdawi dah te, i dah te. Rian kana sum tam tak tak min pe a, kal remchang lo ten phone ah te rian thawn zel bawk si te hang te kan ngaihtuah khan keini chhungkua atanga kan ti ve thei lo hlir mai duh sakna leh tawrhpuina te kan dawng hi lawmawm ka ti a. Hei a natna dan te leh a chanchin chu kan sawi a, kan chhiar turah kan ngai a, khatiang lam vang kha sawi vak lo ta ila, Kohhran ho ten min ngaihsak em em a, khawtlanga pawl hrang hrang ten min ngaihsak a. A chang leh MHEP ten thing te mian keuh tawp a, Kohhran tu ho in mian keuh leh tawp a, a tiang te kha kan dawng a. Ten e he Kohhran atangin tanpuina tam tak kan dawng a, damdawi inah vawi hnih lai a lut nawn a, khangah te khan Damlo kanna kha a hat ve ve te kha ka han dawng teih te kha a ropui a ti a, phu lo ka inti a ni. Vawinia hian hun hla tak tak atangin mahni sensawmin Chawlhni pawh serh thei lovin in lo kal a khual khua chawlhin heng thei ropui kan ti hle mai. Tin, kan beisei phak hauh lo hmel te ngai hmu a, an lawm em em a ni. Tawngtaina tam tak kan dawng a, chungte chuanin Pathianin an chhang turah te khan ngai thin a, mahse a ni lo lamah te an kal leh ta zel zawk a, tun ang hun hi a han thleng leh ta a ni a. Damdawiin atanga lo chhuah chuan cancer a ni tih kan hria a, damdawiinah ZMC-ah An va tlawh a, kan haw dawn a, khum ah ka han ding kual a, ka tawngtai a, chutah chuanin Aw Lalpa, mihringte damchhung hun i ruat hi kum 70 atanga 80 te a ni mai a, tunah hian chutiang chu kan thleng tawh a. Danna hrang danglam pawh pawh tuar lo mai la, kan dam hun chhung hi a rei tawh dawn chuang lo a, chuvangin eng pawh lo thlawk si la, lo tawk ta ila, chumi hmasawn dan tur chuan min tanpui ang che, thiam tur chuan min tanpui ang che tih kha ka tawngtai thei dan tawk a ni mai a. Kan han chhuak a, Christmas he lamah hmang ila kan han ti a, chak lo tak chungin kan han inhruai hawng a, kan tha deuh zel turah te kan han ngai a, engemaw chen chu hma te pawh a sawn veiin kan hria a, mahse, He hun rei lo te ah a ngai bawk in a awm leh ta a chhiat lama pan ta zel zawk a. Tema hetia a that chho zel chuanin TV ti lo kan sam hospital te pawh kan pan ve thei mai ang a tihna rilru te pawh kha an pu pan deuh a khat a enkawl Tu vang lai tak te kha chuanin han kalpui hlei thei chi kha tiin kan hre bawk si lo a, chang chuanin tunkar ho chho zawk zawng zawngah khan zanah te chhunah te mi engemaw zatin min men min menpui a, min min thlamuan a min awmpui a. Kan lawm em em a, kan harsat a, chhawk zang turin thil ang engemaw chawhmeh te leh thil dang te hian pu zel a, kan ei phak lo leh kan chan phak lo tur awm ang te a han chang zel mai te kan lawm em em a, amaherawhchu Kan chan tur a nia vangin dan ngaihna a awm lo va, Pathian remruat angin tur tur hun hi kan thleng ta a nia. Hetianga pian buipuitu zawng zawng te an lawm em em a, zawng in atang te, suangpui rawn atang te, duangpawn atang te, Lungpher atang te, Changzawl, Saitual, Keifang te leh Aizawl atangin mi engemaw zat an lo kal thei bawk a, ten chu mai bakah ka unau te a dam chhun leh helaia an thleng thei awm chi chu an lo kal thei mai bawk te. Kan lawm em em a ni. Sum tam tak chengin helai hmun hi kan han pan khawm. Keini chhungkua vang mai ni si hian hetiang kan thleng hi ropui kan ti. Kan lawm em em a, in vai chungah lawmthu kan sawi a, tin Pathian hnenah min tawngtaina te pawh A lang chho zel ang tih kan ring a, thlamuang takin kan awm dawn a ni tih hi kan sawi thei mai chu ni ka hria. Sawi hmai tam tak bing ber a han sawi tur te te pawh kan nei ang. Vara chu chung chu sawi lem lo ila thil engmah thiam kan ni lo va, injection pawh kan thiam lo va, kan thenawm hnaia mi kan ngam tlak te. In a hun awm a. i han pan a, i han tihsak leh mai thin te hi a ropui kan ti a, eh kan lawm em em mai tih te, eh chung chu khan sawi thei dan tawk ni mai hrela mai tam tak a nih ka ring, kan sawi kim lo a nih pawhin sawi ah ding ai ula, eh kan sawi awm tak sawi lo ah. Ka neih pawhin min ngaidam hram hram turin kan ngen chu a ni bawk a ni. Chuvangin sawi dawn hian a pum zel dawn duh tawk ta mai ila ka lawm e. Kan hriat angin kha chanchin. Semna khan, ziahna khan, insema khan i vanlal zualin rawngbawlna hrang hranga dinhmun te, khawtlangah te, NGO lamah te, kohhran lamah te pawh dinhmun kha zia a ni a. Hei chanvo pawimawh tak tak lo chelh tawh a, Ulen Pastor Bial Kohhran Hmeichhia, OB nihna hrang hrang lo chelh tawh a, tin bial thar lo nih hnuah Ulen Veng thar Pastor Bial Kohhran hmeichhia pawh nihna chanvo hrang hrang chelh tawh a, tin Phulen Veng thar Kohhran hmeichhia pawh nihna leh chanvo dinhmun eng emaw zat lo chelh tawh a ni a. Tin yma lamah te, MHEP lamah te OB nihna hrang hrang lo chelh tawh a ni bawk a, ka ti ang a, mi tangkai tak mai kan han chan hi a uiawm hlein kan hria a, hei vawiinah hian nupa tang then hi koki lehlam sahthlak ang dar phawh hlawk ang tih a ni, a tuartu tan chuan na tak a ni. Hei Pathian mi Mosia tawngtaina Psalm sawmkuaah khan mihring dam chhung chu kum 70 lo tia chakna avangin kum 80 lo ti a. Mihring dam chhung kum 70 tia Pathian mi Mosia in a lo sawi kha Pi Zuali hian pelin kum 74 lai mai a dam thleng a, kawng lehlamah chuan a van nei hle a ni. Dam rei lo, kum naupang te te kan invui liam hi a tam hle mai a, ni erawh chu mihring dam chhung Pathian thuin a lo sawi a dam thleng a, a van nei hle a ni. Tin, mi thenkhat chhungte bawihsawm hlawh lova boral ta ruang hlawmtu awm lo eng emaw zat kan awm a, in enkawl hman lova boral ta mai mai te pawh awm thei a ni. Pi Zuali erawh chu hei leh chen kan inbawihsawm thei hi kawng lehlamah chuan a van nei hlein kan hria a. Hei Pi Zu, Pi Vanlalzuali hi hun rei tak atangin natna in a bawh buai a, cancer a ni tih hmuh chhuah a ni a, hun engemaw chen atanga in enkawlin an awm a, doctor thiam zawk te panin hmunpui zawk lamah te kalin ZMC ah te Trinity Hospital ah te awmin zai hial te a tawk a. Kohhran hote leh mimalte chhungkua ten nasa takin kan tawngtai pui a, a dam chho zel dawn emaw tih laiin hetiang hi lo ni ta a. Vawiinah hian a natna kha kawng leh lamah chuan a lo na em a ni. Keini aia a tana tha tur zawk hretu chuan a lo la ta a ni. Kan ui hle mai a, kumah erawh chu kan ui zo lo a. A tana tha tur zawk hretu chuan a lo la ta. Min lo kai ang che aw ka chhan dam tu. Ka rumna thlaler atang hianin. Pathumna a pasal upa Khuang Charan a lakpui ang a, palina Phulen Vengthar Pastor Bial Kohhran Hmeichhe Committee in an lakpui ang. Pangana Phulen Vengthar Kohhran Hmeichhe Committee. Parukna, Phullen Vengthar Kohhran Bethel Committee, pasarihna, Upa Pawl, pariatna, Thiante, pakuana, Chenpuite, sawmna, Pate, sawm pakhatna, a fate leh an kawppuite, sawm pahnihna, Pu Lalhmingliana te chhung, sawm pathumna, Khawte Vanlalpeka te chhung. Tunah Phuleh Vengthar ko. Tunah a thiante. A chenpuiten an lakpui zawhah hian a fate. Nghal anga a fa a fate leh an kawppui te. Tunah an kawppui te kha rawn tel ve leh nghal sela. Hemi zawh hian Pi Lalzuali pianpui unaute lo ṭing sela, Pi Lalzuali pianpui unaute. Dan lo sela, Pakhua Saratu leh fate. Chumi zawh chuan number 22 na pu Rokam lo a tah te zawngin an lak pui leh ang. Pu Rokam lo a tah te zawngin an lak pui leh ang. Lalpa ram ah kan leng ang Khawvel hi kan ngai tawh lo Kir zai reng kan rel tawh lo.